Awle, hmasa in thlirtute ka lo lawm leh vek chu a, tu tumah chuanin thil pawimawh tak mai, Mizo hnahthlak te tana thil pawimawh tak mai, chutih rualin thil rapthlak tak kan thlir ho leh dawn a ni a, kan react leh dawn a ni a. Engpawh ni se, hei Mizo hnahthlak han tih hian Mizoram chhunga awm ringawt hi kan ni lo tih kan hriat a pawimawh a, thenah chuanin maw thenkhat tam tak chuan Mizo hnahthlak han tih hian Mizoram chhunga mi chauh maw tih te hi tam tak kan awm a, mi fel pui pui Mizoram atanga ram danga hnathawk a chhuak kan tih te tam tak an awm a ni tih hi kan hre ta ngai a ni. Chuan tun tumah hian Mizo tlangval te khatiang chi tleirawl kan tih ang chi te kha eng nge sipaia lak luhna maw lak luihna ang chi te khatiang kha tih luihna atanga sipaia lakna ang chi kha tam tak a lo awm tawh a, an duh lo chung chung kha an man riap riap tawh mai a ni. Chu chu kan thlir chiang dawn a ni a, a rapthlak chho tan khawp mai a, Mizoram chhungah hian a la rawn thleng lo ang tih pawh hi sawi thei miah lo a ni. Engpawh ni se, kan chhiar chho anga kan unau thenkhat te hi an dinhmun hi an khawngaihthlak khawp mai tih kha a lang chiang thin a ni kan en ang. Tahan khua, Tahan khua chhungah thalai man an ni ta fo mai. Tahan khaw chhungah umm thalai man an ni ta fo mai a rawn ti kulh mai a, kan chhiar chho ang. Kan hriat theuh tawh kan hriat theuh tawh chu a rinawm a, kan han tarlang ve leh ang e, kan hriat nawn fo a tul niin ka hria. Mipa rawl thar man a hluah nasa hle mai, tun hnaiah a bik takin Myanmar ram chhunga Mizo khua Tahan-ah March thla atang khan mipa rawl thar man hi a hluar bik a, Tahan veng chhung Group C, Group E, Group G ah te man an nei nasa tih kan thulakna chuan a sawi. Letpanchawng kawng YCW bulah te leh Methodist Mission Methodist Mission veng Biakin bulah te Biakin-ah in Biakin-ah an inkhawm hla zir tur te an man bawk a, Kawlkulh lamah pawh man an nei nual tawh bawk a rawn ti a, a thil rawn type hi a dik chiah loh deuh a kan chhiar a dik chawp chho mai ang a umm khami chinah pawh khan a rapthlak hle mai biakina hla zir tura kal te kha Burma sipai maw khimi sipai sawrkar a ni a khatiang sipai tam tak khanin an lo man a silai nen khanin an lo khawm rawp rawp mai a ni kan chhiar zel ang mihring an man dan hi chi thumin han then ila kan sawi kan sawi fiah zo kher ang em aw Hetiang hian number one pakhatna pawisa nena tlan chhuak tura mi man an awm a, pawisa nena tlan chhuah umm tlan chhuah tura mi man an awm a, pahnihna sipaia tang tur hrim hrima man an nei bawk, pathumna sipaia tang tura an man an lak chhuah an duh chuan khul chhuah a nih chu sipaia tang tura an man khul chhuah an duh chuan mihring dang thun luh a ngai thin a, chutianga ahh chutiang thleng tura mi man an nei bawk. Number three a kan sawi hi a fiam aw ti hian sipai tang tura an man hi a lak chhuah theih tawh lo hul hual a, mahse a aia tang tur maw a aia han awm tur mihring dang an neih erawh chuan a lak chhuah theih tihna a ni. A rawn ti a, hei hi a rapthlak chho khawp mai a kan Mizo unau te Tahan lampanga awm te kha tam tak hetiang hian Burma sawrkar Burma sipai te khanin an khawm tawp tawp mai a ni. A rapthlak khawp mai a kan chhiar zel phawt ang. YCW bula an man pawh kha number one a kan sawi ang khi a ni. A rawn ti a, pawisa a khulh thei an tiang chi kha. Tahan ah thalai tam tak pawn chhuak ngam loin an awm mek a. Chutih rualin hlau lem lo a, pawna vak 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 pawh an awm ve tho. Tun hma ang khan zu in rual man kha an ti tawh chiah lo va, zu in mi chu sipai tangtu chuan an duh tawh chiah lo tihna a ni. Mi fel, ruihtheih thil ti lo hi an duh tawh zawk, training an pal tlang hma bik a ni awm e. Tahan Mission veng lam hi a bik takin man an ngah tawh a, fimkhur a ngai zual khawp mai, kal suh u tih theih a ni lo a, Pawimawh tawp khawk lo ah chuan mahni in hi chhuahsan loh a him ber. May thla tawp thleng hian sipai lak hi a la hluar dawn a, thla thum chhung thla thum chhung zel hi sipai lak runpui an nei thin a, March thla atanga May thleng hi fimkhur taka kan awm a ngai a ni. Tun hi Kalaymaw'a sipai lak runpui tum kuana a ni tawh bawk. Number one a kan sawi tawh ang khan pawisa nena thlen thleng tur mihring an man hi phone an pe a, an chhungte hrilh turin an ti nghal thin. Chutianga kan chhungten buaina an tawk a nih chuan a hmasa berin Dakasa DC be pawp thei mi biaka hrilh hriat vat kha a pawimawh ber a ni. Tun tum atan chuan heti zawng hi ni phawt teh se rawn ti a, a rapthlak chho khawp mai a tikhan inkhawm tur te kha an lo man tawp tawp. a ni tih kha chiang reng mai a, Mizo unaute maw Tahan lampanga kan unaute Burma sipai te khanin silai te nen khan maw by force in an khawm rup rup a ni tih kha a chiang reng mai a ni a, a rapthlak chho khawp mai a kan khawvel hun tawn mek hi. Mizoram chhungah hian hetiang thil rapthlak hi maw a rawn thleng lo ang tih dawt theih pawh hi a ni chiah tawh bik lo a ni. Chuvang chuanin mi thenkhatin an sawi ang deuhin inpeih lo te inpeih a hun an tih te pawh hi a dik chho zel dawn ni te pawn a lang a ni. Comment thenkhat kan chhiar phawt ang a, chumi hnuah ni chin a a point pawimawh lai kha kan ti chho leh dawn a ni. Helaiah hian Mizoram ah tlan chhe vek rawh u tih ang chi te maw helaiah hian a awm tam khawp mai a, a va den tawh ve tih ang chi te kha tam tak a awm a ni. Chuan heng laiah hianin eng nge an sawi nasa khawp mai a, khawchhung kawtthler a man tur an hmuh loh hunah mi inchhungah te an la lut leh mai dawn a ni. Fimkhur a van ngai tak em a rawn ti a, helaiah hian ka hlauh ber chu inchhungah an rawn lut ang a tih hi chuan chhun engah chuan min thlamuan zel zanah hian ka mu thei ngai lo tih te tam tak an awm a, kan unau thenkhat te kha an mang ang tawh a ni. Hetih lai hian a zep thu cheng lo a, enge raltlan Burma unau kan tih ang chi tam tak te pawh India sorkar laipui Central sorkarin India ram chhunga rawn luh kha dan ang tak chuan a phal miah lo a, state dangah te pawh kan sawi ngun tawh a, Manipur te Assam ah te phei chuanin an lut thei miah lo a ni. A lut awm chhun te pawh kha jail ah an khung a, tiang khan an thawn haw a, khatiang reng reng khan an hun tawn a chep khawp mai a, hun harsa hun thim tak a ni. Mizoramah erawh chuanin heti khawp hian kan lo dawng sawng tha a, in ti teh ang. Enge duhthusam a nuam chu ni kher lo maithei, amaherawh chu an duhna hmun hmunah te Aizawl khawpuiah phei chuan bazar ah te pawh then chu an la sum dawng a, khatiang te khan zalen takin inpawh takin unau kan ni e tiin kan awm ho thei ringawt te pawh hi a lawmawm khawp maiin ka hria a ni. Hei hi zpm sorkarin a thei chen chenah chuanin central sorkarin a an duh dan number one thawn haw vek tur a tih pawh kha zpm sorkar chuanin khatiang teh bur khan a kalpui lo a ni. Chu chu tam tak tan chuan a tha khawp mai a hahdam thlak. Amaherawh chu awm tha duh lo fe fe eng emaw zat an lo awm ve a, hei hianin Burma unau te pawh a ti hming chhe leh vek thin a, chuvang chuan khatiang awm tha duh lo pui pui ho khan insiam tha rawh u, kan zavai ta a ni dawn a ni tih laiah kha ka rawn sawi duh a, ka rawn ngen nghal bawk cheu a ni. Engpawh ni se Tahan lampanga Mizo unau te an hun tawn mek hi a rapthlak hle mai a, hetiang anga ah sipaia inlak luihna maw sipaia intan luih tirna ang chi te a takin a thleng chho tan mek a ni a, a rapthlak dawn khawp mai. Zana inkhawm tur an kal a, tiang khanin ah Bible te nen maw an rik rap lai khan sipai an rawn tlan phut mai a, silai nen te khan motor ah chung ro chung ro an ti an phur chho daih mai a ni. Khatiang khan i vang khanin fimkhur a ngai khawp mai. Burma unau te fimkhur mawlh mawlh turin kan incha a ni. Engpawh nise kan chhiar nawn leh lawk ang. Tahan khaw chhungah thalai man an ni ta fo mai. Tahan news kan hriat theuh tawh chu a rinawm a, kan han ta lang ve leh ang e. Kan hriat nawn fo a tul niin ka hria. Mipa rawl thar man a hluar nasa hle mai a. Tun hnaiah a bik takin Myanmar ram chhunga Mizo khua Tahan-ah March thla atang khan mipa rawl thar man hi a hluar bik a. Tahan veng chhung Group C, Group E, Group G-ah te man an nei nasa tih kan thulakna chuan a sawi. Letpanchawng kawng YCW bulah te leh Methodist Mission Veng Biakin bulah te Biakina inkhawm hla zir tura kal te an man bawk. Kawlkulh lamah pawh man an nei nual tawh bawk. Mihring an man dan hi chi thumin han then ila, kan sawi fiah zo kher angem aw? Hetiang hian pakhatna pawisa nena tlan chhuah theih tura man an awm a rawn ti a, pawisa nei lo tan phei chuan a rapthlak duh dawn hle mai. Pahnihna sipaia chang tur hrim hrima man an nei bawk a rawn ti a, hrisel tha deuh hlek maw ruihtheih thil ti lo te phei kha chu sipai an duh dawn tih kha ching reng a ni. Pathumna sipaia chang tura an man lak chhuah an duh chuan mihring dang thun luh a ngai thin a, chutianga thleng tura mi man an nei bawk. Pathumna kan sawi hi a fiam aw ti hian sipai chang tura an hman hi a lak chhuah theih tawh lo hul hual a, mahse a aia tang tur maw khami an lak chhuah aia sipaia chang tur kha mihring dang an neih erawh chuanin a lak chhuah thei a ni a rawn ti a ni a, khangte pawh kha an aia han lut tur kha an nei kher lo mai thei tih kha chiang reng a ni. Chuvang chuanin. Burma sorkar maw sipai ho ina an thil tih dan hi a rapthlak chho tan viau mai a ni kan chhiar zel ang. YCW bula an man pawh kha number one a kan sawi ang pawisa a thleng thei ang kha a ni. Tahan-ah thalai tam tak pawn chhuak ngam loin an awm mek a, chutih rualin hlau lem loa pawna vak vak pawh an awm ve tho. Tun hma ang khan zu in rual man kha an ti tawh chiah lo va, zu in mi chu sipai tang tur chuan an duh tawh chiah lo tihna a ni. Mi fel ruih thei thil ti tawh lo hi an duh tawh zawk, training an pal tlang hma bik a ni awm e. Tahan Mission veng lam hi a bik takin man an ngah tawh a, fimkhur a ngai zual khawp mai. Kal suh u tih theih a ni lo a, pawimawh tawp khawk lo ah chuan mahni in hi chhuahsan loh a him ber. May thla tawp thleng hian sipai lak hi a la hluar dawn a, thla thum chhung zel hi sipai lak runpui an nei thin. March thla atanga May thleng hi fimkhur taka kan awm a ngai a ni. Tun hi Kalaimo a sipai lak runpui tum kuana a ni tawh bawk. Number one a kan sawi tak ang khan pawisa nena thleng tur chuan mihring an man hi phone an pe a, a chhungte a hrilh turin an ti nghal thin. Chutianga kan chhungten buaina an tawk a nih chuan a hmasa berin Dakasa DC be pawp thei mi biaka hrilh vat kha pawimawh ber a ni a rawn ti a, engpawh ni se. A pawimawh ṭel ṭel khawp mai a tuna kan ngaihthlak ah te pawh khanin rilru ah thil tam tak a rawn lang chuai chuai mai a ni. Kan unau te an hun tawn mek hi va han rapthlak em tih loh theih a ni lo a, tianga maw kum 15, 16, 17, 18 bawr vel te pawh a ni ang. Ruihtheih thil ti lo hrisel tha tak phei kha chu Burma sipai kha rawn it ngawih ngawih dawn a ni, sipai atang turin tih kha a chiang ngawih ngawih mai a ni. Engpawh ni se. A rapthlak khawp mai a, chuvang tak chuanin kan sawi thin a, Zo hnahthlak unaute hnam inpumkhat chungchang te an lo an lo sawi fo thin a ni. Khatiang te kha a tak a chan theihna tur chuanin kan theih chen chen a, maw hmangaihna kan hman a, raltlan Burma unau thenkhat te pawh khan enge a ni lo lampang ni lo a, a tha lampang inhmangaihna inpumkhat theihna tur zawk kha Khatiang lampanga rilru in hman tam kha a pawimawh tial tial dawn a ni tih kha chiang reng a ni. Engpawh ni se tuna kan hmuh kha maw eng nge in hmuh dan dik tak kha comment na lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia a rapthlak khawp mai. Sawifiah pawh har zawk a ni. In hmuh dan dik tak kha in lo sawi lang ve leh dawn nia.